July ni som parukani a Ukraine le Russia in dawni za somli pathum na ni update then khat kan tar lang le don nia kan video khu hon nan covid vaccine lau em le vaccine kal sualin mi ring ta chu ole ang mai nan thang dang lam thei ti a ngai dan mak tak mai phu chuak tu Brazil president Bolsonaro chuan Ukraine in dawna chu ati top dan a riat thu soi thil pakhat ka ngai tu chuak zok maya ramrichin feldan riaten an soi chuak le si lawang de ukhani mai thei Brazil president thu kho chang hi han ngai thlama satiang Brazil president Jair Bolsonaro chuan Russia le Ukraine boina ti top dan tura ngai tu chuak to ni in a soya mase kar le lama Ukraine roi tu Volodymyr Zelensky ne na athlen ma chuan arua manna te chu tu ma ril don lo te soi thu thar the dar tu ten an kom na Brazil president chuan ka ngai dan ka hrilang ate he thil chin fel dan tur chu engtin nge chin fel theiani ti khria mase tu ma ka hril don lo ate Trendu takte u degree na in ton hriatin aya masen ha thotura har sat nai tok thinem hiam nai nei chon na chui mutura ni lom ne chu wagin relevel chuan in deram puma candidate ling te tan kongaron homeka skill test nei thina ni relevel atang hian suigi mi shol ya tra te ang company san hi chuang domain som pako atanga tho puyan ni rohit ni halani ajin kong hi han ente class 12 fa zo in chung ko sum do na trana kum som pasari mi chawani line thil siam na en kola chumi nuwa chuan hral chuan rama ma ala chun zom le a mase heti lai hian degree nei lova rohit hian ton hriat chuan ei nge yang mase company tam tak chuan resume le degree an phut la wangin chen san pelovani chumi nuwa rohit chuan level business development te sapal tlang veta ni na amuta a lomosa business development executive ani a hlotling le level hian vo in thleng hian veibel che somruk man hu na an siam chok der mai chu aya thajok chu te si afri vekani eng test te hi du zat ima chon thei bok level chuan content writing atan test category tharat lang zara he hian sell programming product management analytics HR le adang tam taka category som pakwa itan career siam mekani chu ti ani chuan nge ilanga description a link kan ronda e athlonin sign up vero le Brazil roi tu hian nimin khan Zelensky hi beklat na mangina bia he indona hian boina na sataka thlena angong hi Brazil chuan tur nep maila Europe tan chuan har sanna thlen tu atling ti in Bolsonaro chuan a soyani remna siam tura arua manna chungchang sipchiar takina soidu lo na a mase he boina hi sangkha zuko somriat pania Argentina le UK in dona atop angkhan chinfel thayani thua soya Argentina chuan kum sangkha zuko somriat pani April thakan British thunun na nuaya Falkland clear kar chu aron beya hei wanghian UK chuan naval task force lian takatir ngala Argentina sipai te chu chakjok le lian jok angai ni mase Buenos Aires chu June sangkha zuko somriat pani khanan in petani kha Bolsonaro hian February thakan US President Joe Biden le critics dangte thina lo ti rim to boka Russia in Ukraine be tum mani engamazat kalta khan Moscow azin tumna chu alo ti hlotling nge he boina chungchanga hian tran big nei lo angina in soya US kai hroila hnoya international sanction manga Moscow hrekna po antel ve du lovani thudang hanjep le lokila mania British Prime Minister thomna ve tak Putram pa ang maya achet latna chin hriat ve tak Boris Johnson chu abang thut me ni kha tunge British Prime Minister tharni ta ang ti chu khovel mi pui thlir me kani British Prime Minister tharni tura in tlansiak na mi panga ten nimin khan televised debate an naya Prime Minister Bertur ala chiang theiri lo Ruralai Conservative Party a lawmaker ten Prime Minister candidate tur zon nan ni chung vote an thlak ta atir lama Prime Minister ni tum challenger som pakhat te chu chok klem zelan ni mase he thubot seilai thleng hian scandal wanga bangta Boris Johnson a thlak thei tur lang saran la omri lovani mase Finance Minister Louis Rishi Sunak chuan vote ni in ma la ruaya heti lai hian Foreign Minister Liz Truss te senior figure engamazat thop tu nei le Junior Trade Minister Penny Mordaunt tenen in elna satakan lama chondona Equalities Minister Louis Kemi Benok tele Parliament Foreign Affairs Committee Chair Tom Tugendhat te po Prime Minister ni tumzinga an latel televised debate an chet thaddan chuan kauri atu viau theidon ni inalang in beina chu chun zom zelani a heti lai hian Russia missile te hian Ukraine khoilai pon kap phade uvek mai sia
Ukraine khopui then khatla chu akha tokin an lakap dur mai thin bok nen Ukraine sarkar mun le ramdang palai mun te chu an ral khel hle ni in an soya abik takin Kiev khopuya US ram palai office chuan in ral rin na an ti chuak security din huna thalo hle ni in US intelligence den an hria thil hlom lian taka thleng thei highly volatile ani thu soin Kiev US embassy chuan American te chu Ukraine tlo lo turin angen Ukraine omsa te po chuak ngal turin an ngen bokani nimin lama embassy website a security alert ti chua Ukraine ramala US mi puite chu puipun na lian thamatel lo turin na satakin anin fui mekani Ukraine US mi puite chu US sarkar puina in ngatlavin an mani contingency plan angin thil an ti jok turani ti in US chuan thu chu an siama ruamana fel tak siam turin Ukraine an mi le sa te chu thuron an pe ani Telegram US embassy an hriat tirna an pek chua chungchang soin Russia Foreign Ministry thu puang tu Maria Zakharova chuan diplomat te chuan Washington in Kiev sarkar hne na US ral thoma supply ti an soi mai ti in aron ti elve ngal zata US ral thuam thon lu hian boina lian jok le mi pui thina thlen mek ani ti in Maria Zakharova chuan soi Ukraine chimthlang lam Vinnytsia khopuya mitam tak thina thlen tu Russia cruise missile beina thlen nuwa US hian ami le sa de tan warning aron ti choka ki fina tarlan danin he poi khoina hian mi somni pathuman thia nawbong pathuman tela liam tam takanom bokani hetiang anga Russia cruise missile jet nang hi Russia hian aron thlen tir le mai US hian an hlau thong hei wang hian ki fa an mi le sa te chu film khur turin an cha Ukraine chua san turin an tur rengani Vinnytsia Russia na beichan hriatani Russia siapai te chuan nimin khan thu chua siamin Vinnytsia target pakhat chu in beithuan nem ngeta ma se civil mi te tin zone anga puna eron hial thung Defense Ministry chuan Ukrainian senior military commander te chu tual chung House of Officers building a ramdang ral thuam supplier te ne na in biak na an nei la in bayan ni te soi he building a meeting na tel zong te hi Russian cruise missile beina wang hian an thivek ni a soi ani Russia Defense Ministry soidanin he building a meeting a hian in do thlona le ral thuam system tamjok son kol dan turte Ukraine sipai thlona siam that chungchang te ral thuam lian jok supply chungchang te an rela he soi holai hian cruise missile manga ka an ni Kiev le Moscow hian civil mi te dim lo le beitel angin anin puton fawa an sipai te chuan sipai hardware le personnel te an hun ma te chau an kap ni in an in soi thiam ve thin ani Russia chuan February ni somni palia tang khan Ukraine a sipai tir lut kha ni a Kievin ming sin rem na kal pui lo wang ni in he boina hi aron chuak ni in Russia chuan an nga ya hei hi Ukraine state chunga Donetsk le Luhansk bialadin mun thajok mani aro in rena kal pui tura Minsk agreement an pom tlan chu Ukraine hian an bo chet wangani ti in Moscow chuan a soi Germany le France te uap na hnoya in rem na an siam protocol te chu June sang hi som pali khan an ziaka mase Ukraine President Louis Pedro Poroshenko khan Kievin in ka hai puana tum chan chu hun tam jok nei nan le sipai chaktak siam nan ti in alo soi to a Minsk agreement chu a hun la in Ukraine in pom ma se an nu an bo chele ta ni ti chu Russia ngai dan ani ma se Ukraine ne khotlang lam chuan Russia ngai dan hi an trom pui ve lem lo thung heti lai hian Ukraine Defense Minister Resnitsenko chuan Ukraine hian himars tam jok an dong le ngei don ti hi kan beisaya kan ringtlat bokani ati heng zinga hian kilometer tam jok ka phak te 300 runs version po atel don ni in a soya Ukraine tan chuan indona boruwa ka didang lama Ukraine sipai te a in rin tok na le huai sen na chona thara pe ani Russia sipai ten na satakin an tor pha boka Russia sipai kalvung lutuk tur he rocket khol hi ana pot muanga mun then khata chuan Russia tol kirtira Kherson hian lak let tumin be puan thlak thei pha ni atangkai tak zet ani Russia sipai te chu counter offensive in kan norangai tak zeta an hnung tol theinan rocket le artillery man tangka ya poimo don ani ti in Defense Minister Oleksiy Reznikov chuan Financial Times a hril precision le sophistication nen kan hmang thei ti hi kan fin fia to a
hi mars tam zawk kan hmu dawna range thui zawk pawh kan bei sei ani tiin Reznikov chuan a sawi nitin Ukraine sipaiza an thi Ukraine Defense Minister Reznikov chuan mei thla chulkar khatna atangkhan Ukraine sipaiza vel nitin indona hmatawng frontline an thi ni in a soya Ukraine Defense Minister Oleksiy Reznikov chuan BBC Ukraine a hrildanin mei thla khan Ukraine hian indona chiatna na sabera thlen lai a to lai ani a nitin heti lai hian sipaiza thuma tanga zali vel an hliam zi ani in a soi khati zong kha tuna ta na video kan thlir le kan ngai thlak ho theite chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ule